Champhaia a nupui ina a sawisak hlum tak chanchin kal zel a khanin engtiangin nge a nupui khan a lo khawih a, engtin tin nge ih an khawih engtin nge an bul tan dan tih vel te eng nge an case tih vel te kha tun tumah hianin a ai chiang zawkin kan hre leh tur a ngai ta ila hei heti laiah hianin umm inthen fel tawh si hmeichhia pawh a sual hrim hrim a ni. Oi a nupui hlui khan hei hi WhatsApp lama a rawn forward a nih hmel a, a nupui hlui khan an man beh lai khan a lo sawi sa a nih chu. A nasat dan chu an sawi tel lo leh nghal a, an ngaihawm tawp a rawn ti a ni. An inthen fel vek tawh a, a bungrua pawh an la tawh. Amahin in a luah a, hmeichhia Vel a awmpui a, kha kha a thi ka ni ber ang chu an nu hian a inluah ah chuan tiin a sawi a ni. Engpawh ni sela, nia an inthen fel tawh a, tikhanin bungrua pawh an la tawh a, tikhan inthen fel tawh a nih kha chuanin sum te pawh an chhuah fel tawh ni turah ka ngai a, inthen fel tawh a nih kha chuanin. Chuvang chuanin engmah Khatianga va tihbuai theihna kha awm tawh lem lo a, a nupui a ni tawh lem lo tihna a ni chu. Amaherawh chu hmeichhia vel a awmpui a, a rawn ti a, amah hi duty thin a ni a, engemaw chenah eng nge duty na thian te pawh a ni ang chu, eng thil pawimawh te pawh an lo ti ve te pawh a ni maithei a, chutih lai karah chuan thik thu kha a lo awm tlat mai a, a nupui hluiah hian tichuan hetiang hian a che ta mai niin a lang a, luhchilha a nuta ten an man ve laiin a lo sawi sa nasa lutuk a lu velah khan tiin a sawi a, hei hi tam tak hianin ah ngati nge ih a sawi sak lai an hmuh a nih hmel sia. Ngati nge an va chhan mai loh tih ang zawng te khanin a thenkhat chuanin an lo a pawp lawk zawng te khan an lo la ve leh a, a ni viau tho mai a amaherawhchu eng nge kan la sawi fiah chho zel tur a ngai ang. A pasal nu leh pa te pawh kut thlak ngam khawp a nasa a nia e khei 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 khei. Hei hi chu an hriat chian hmel viau a ni tuna rawn sawi tu hianin awmzia chuanin hemi hi hmun khat atanga rawn forward tawp a ni lem lo a, hmun hrang hrang chat hrang hranga thu hratu maw amah hre chiangtu te ina an rawn forward khawm kha a nge a rawn forward khawm khan a nih hmel a ni. Tichuan ih a pasala nu leh pa te pawh kut a lo thlak thin tihna a ni a. Tin ih a hmeichhia a nupui hlui hianin ih ruihhlo te hi a ti thin niin ka ring a, ah ka ring sualin ka ring chiah lo a, zu te pawh a ti thin in ka ring a. A tlangpuiin hetiang hi chuanin ah eng emaw chenah zu case emaw ruihhlo case hi a lo awm ve tel ngei ngei a, hei hianin nunrawnna te keng tel a. Sual, suah sualna hi hring tel nem em em mai a, ruihhlo tih hi chu a tha lo tak zet zet a ni. A ngaithlatute zingah pawh lo ti kan awm a nih chuan khawngaih takin kan sim theih nan i fight hram hram teh ang u. Kan tum lo deuh thil te pawh zu vang te ruihhlo vang hian kan nungchang ni lo deuh in min kaihruai a, kan tih duh miah lo te pawh kan tih phah fo thin a ni. Ka ti lai te kha ka rawn zep tel a. Awi an sawi bo tlat a, a nupui hlui hi a nutra te chiah an sawi lang a, a nupui te hi sawi lan tur a nia a rawn ti a ni. A awmzia chuanin nia news thenkhatah khanin a nutra ten an sawi sa a tih chauh kha a awm a, chuan hetah news kan tih chhuah hmasak berah kha chuan a nupui hlui a inrawlh ve thu kha kan hmu a. A news dang Facebook a news dang vela rawn tih khan a nuta te chauh kha a rawn sawi lang a, amaherawh chu ih a lo dik hlel deuh a nih hmel a, a thuhratu ten ngatinge nuta te chauh kha an sawi a tiin a nupui hlui pawh kha a lo eng nge umm. Engtin nge niang ih thahnem ngai ber berah khanin a sawisatute zingah khan a lo tang a nih hmel a ni, a rap tlak khawp mai. Tichuanin ehh awmzia chuanin a then hlen hlau leh a thik vel avang khanin hmeichhe nasa ta na na chuan tihian a che ta mai niin a rinawm a. Tichuanin kan hriat leh turah chuanin zing dar khat velah Ih khanin bungraw lak mai nia ih sawiin pher chhuan lam khanin an ko a ni. Ah chu chu an lo khawih a, an lo vua tih khan an sawi a. Tichuanin boral ta hianin a nutei bulah an vuak thu leh khami an sawisak dan chungchang kha maw a sawi a, tukhumah te pawh vuah tih khanin a sawi a ni. Chuvang chuan khatiang khawpan a tuar tawh khanin dawt a sawi ka ring miah lo va, zing dar khat velah an thil lak tum te kha khatiang hun a lak atan chuan a hmak a mak hle bawk a ni. Khawi an tum sa hrim hrim niin a lang a. Tichuan damdawi ina an thlen pawhin a thluak a nu vek tawh a, amah a chiang lo ruai tawh a ni. Tichuan a hmeichhia hi amah hrechiangtute leh an veng amite chuan tuman an fak lo a, dawt sawi thiam lutuk maw mi nasa mi ho ve deuh ang kha an ti zel a ni. Tichuan vai lakah uire tih te pawn a thu a thang a nih kha. A mipa te pawh nia a lo fel fam kim bik hauh lo vang a, amaherawh chu an awmna veng leh amah hrechiangtu te, a school kalpui thin te, a thawhpui te leh an thenawm a, enge an chhungte ngei pawh hianin an fak vek thung a, a mipa hi mi zazawi leh zaidam tu pawimah sawi ngai lo an ti zel mai ni. A thawhna hotel ah pawh fak a hlawh ve thin a ni. Chuvang chuanin damdawi inah te pawh maw ni rei tak kha a awm a, chuvang chuanin an sawi sakna te pawh kha thenkhat chuan a va duk lo ve tih ang te pawn an sawi mai thei a. Amaherawh chu thenkhat sawi leh dan chuan damdawi inah ni rei tak a lo awm tawh a, a duk tawh lovang an sawi sakna tih ang zawng ten an sawi a. Tin, chu mai piah lamah lu a thing fak a vuak khanin hmai kha a duk thei chiah lo deuh bawk a, a hmaiah te pawh chutin an sawi sa vak lo te pawh a ni maithei a. Umm, kha kha nia amah pawh damdawiin a thlen khanin chutin a harh fim vak tawh lo nia sawi a ni bawk a. A chhan chu lu hi chu a sensitive em em a, a case a dang em em mai a, ihh kan u pawh pakhat pawh bus accident a, bus accident tih lemah a tlan laiin a zuang thla a lu a so a, Aaa a map kha a pangai zan tawh lo damdawiin ah pawh khanin ka tha lutuk aaa enkawl ka ngai lo haw ang u a ti. Mahse mi pangai tan chuanin a harhfim tawh lo a ni tih kha an hre chiang lutuk tlat. Tichuan damdawiin ah kar khat bawrh vel kha a awm a, ni khaw hre loin a awm nghal char char a. Chuan a thluak ah khanin thisen te lo thleng a teng khanin Ih awmzia chu ah chu chutah pawh chuan a thluak kha fim tawh lo a mahse amah kha chuan a tawng a tikhan an la englo vek ta a ni chu mahse hei an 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 nu but tawh a ni chu chuvang chuanin mahse a hlim chhawn ah angah hi chuanin engemaw chen an thluak fim na lai chu an nei ve tho a mahse kha kha zawi zawiin a lo ah zual telh telh a tikhanin Hna kha a thawk thei lo tual tual an thluak khanin a pawi em em a. A tawpa kan suggest duh ah chuan nupui pasal hi kan thlan fimkhur a ngai a ni. Ih hmel ah hian i zawng lo ila tin hmel tha bawk si nungchang tha bawk si kha chu duhthusam chu a ni ngei e. Mahse hmel hi kan zawn ber ni lo se an nungchang engtiang nge min support em tih te Pasal tan pawhin tin kan inngaihzawn laiin engtiang takin nge ah khi a lo awm tawh. Khang kha hmangaihna avang chu kan pawm zel thin a. Mahse khami khi an tih a case a sensitive a zir khanin a kan ngah hei inngaidam tur chin leh chin lo te pawh a awm a. Kan inngaidam vek tur chu ni a mahse kan dam chhuak an kawppui tur a nih kha chuanin engemaw chenah a hei chu ka kawppui tan tha lo ve. Mahse, a khami an kan chungan thil tih sual a kha va ngai dam lo ni chuang si lo khanin khatiang khan duh duh an thlan fel thiam te pawh a pawimawh hle in ka hria. Aaa hei tunlai kan Mizoram khawvel kan thlir chuanin news ngaithla chi thin chuanin kan hria ang a, nikum lamah te pawh ngati nge hmeichhia zawk hian mipa hi an thah fo tak mai le tih hi rilru ngaihtuahna a lo awm a. A a rapthlak khawp mai a, a hmeichhia zawkin ka ti nge mipa hi an thah tak chanchin hi kan hriat fo mai le tih hi rilru a lo awm ta a ni. Ti hian ziaktu chuan lo sawi a, thlarau thianghlim kalsan tawh te nun rawn zia maw an rapthlak zia pawisa kan nei tawh lo zia te a lo sawi a. Chuvangin thlarau thianghlim hianin kalsan tawh te hi a nei phek phek tawh a ni mai lo maw tih te hi rilru a lo awm a. Chuvang chuanin theih tawp a kan inhlan thar a, kan tan thar a va ngai em tih hi rilru a lo awm a ni. Khawvel.